na lo lut le a tun lai chu zona meron zot hin tama YouTube lam pa changa private message a meron betu hi num ve nual me a alom katia mo kan channel te min lo em ve a lo ngai du a iba so le du a chonin group a MCS exam tu tan syllabus oi mo tak tak soi fiana karon la nei don ko ka tun karlam apa thiang khoi na zar dam te kan omani chuan ron da katum don boka chuan ta ke en ta na sar heng ho mi lo sof sak le thiang em ron tia chuan kanan sof sak le don ni buini hianin zona nei tan hemia hianin kal so thei ring ni ti kan soi le doa second batch atan admission po kan ngal boka mo khamia kha kan she lo paltakin description a han nom veka phone number den da min lo be don ya chuan question ah hian ta hian len ta ina a question hi ti hianin karon da tlema fia lo deuh hle ka wang thina wang hianin min mu thei lo ti ka hnawa hela hianin hei ni china mi question ang cheng han tan ka chulu ta mo chuanin ta hianin enge kan han chang ho do na ni tu na hianin le ipoi old question ani o ma Mizoram an question exam aron so ko wi an thiam lo hitian min an thiam lo ti mena trong moi lo ni lo se an hriat fiat thiam che lo ho wi min thon thina ke ma hen ka lo shril chini video ne hen ka shril tlang pui ta ten a chene chu YouTube pa hen on siam ada hi kan nei vak lo zo ka mo atlang puin ka da atlang puin tila atlem zo khi chu ka da ve a ka man chang hian ti tiang le hemi poi question hi ka len lo wa tunai on the spot in kan ti le do ni le a man travel 15 kilometer at a speed of 30 kilometer per hour 50 kilometer at the speed of 20 kilometer per hour and 30 kilometer at the speed of 120 kilometer find the time taken throughout the journey om je chumo ta hian enge time formula chumo time formula enge kan ti chuanin distance by speed ani ta tero ta hian mi pakhat china chuanin kilometer som panga te som nga te som thum te om ta kilometer som panga chunga khanin 30 kilometer per hour khan tlanta om je chu time ten kan tianga time number 1 put 15 kilometer per hour hi kan sokang ta hian le distance an zamo 15 and 30 ro speed ta en zange kan ti chuanin 30 kilometer per hour ni me ta chuan ten kan serila kan cancel thei dan tur chu ten kan tiang 15 cancel na 15 1 15 2 ni ta si chu 1 by 2 hour lo chu ka en zange kan la nei kan ti chuanin fraction hi number pa nga ya decimal chantir la 0.5 war kan nei phot hi number 1 pot kilometer som thum bial chu som panga bial chu nga mo so number 2 time 1 kan su zotero time number 2 tu na kan nei le 50 kilometer per hour at a speed of 20 kilometer per hour mo 50 kilometer atlan le like hanin kilometer som panga khatlan zo chetro kilometer som nga khatlan lut le do na 50 kilometer kha 20 kilometer per hour hanin tlan leta enge formula kan ti chuanin time chu distance by speed ania distance I hen nge ka sia the distance I a chuanin 15 yanga speed a khan zamo 20 0 le 0 cancel halna fraction a hi mixed fraction decimal panga da ta na 2.5 mo hours kan nei pot hi number 2 kan nei pot le number 3 time number 3 kan su chok le enge formula distance by speed ani tatero taina neten and 30 kilometer at a speed of 120 kilometer per hour ya omje so distance a chon 30 mo chuan a kilometer tlan chak zong chu 120 and tlan chak fo vedro chuan cancel la 3 3 1 is 3 3 4 are 12 omje chu zange lo chu 1 by 4 hour nia decimal pangai chantir leila decimal pa nga ya chuan zane ni don kan ti zon 0.25 hi number 3 kan nei le phot chuanin le find the time taken throughout the journey ran ta tero omje chu khamiu zong atlan khanin time en zange a man ti ha tu na kan su chuang a total time ho hi equation 1 te number 2 te time 3 te kan bel veng an me no mon bel veng le 0.5 plus and zange kan ti le don 2.5 plus and zange ni le don 0.25 ani le don ni
kha ni me mo 0.25 le kan belanga 5 ania tiro hei le hei hei hi ashan nia chuan hei le hei hi two nia chuan 0.203 3.25 hour total time hi a hmang don hei hi 3.25 hi kan final answer ni ve mo heti bohen answer chu lom thei thawa and then anin 0.25 fi 3 hi chu hour ni chiang atiro ma se 0.25 fi enge nya hour ting lawa 60 ting lawa khami ni wang khan in ti hian kan ti dei the 2.0 0.25 fi mo 0.25 fi minute ka chantir de ang tuna tian minute an chantir tai la 3 hour chu kan nei to phota tro 3 hour kan nei to a chu mi wang chuanin 0.25 a hi minute kan chantir do na wangin ti hian multiply 60 kan ti de ang ti hian chuan point hnunga digit ni oma point hnunga digit ni oma wangin en hnuaiah 0 pahnih ka dah me nga 25 by 100 kan tianga multiply 60 chuanin zawng ni don 25 in kan sen la 25 4r and yet 4 in kan sen la 4 1 is 4 near 4 5 are 20 15 alo choka zia chu 3.25 pounds ani theya mase ti point kan la siam thei 3 hours 15 minute ipo hi answer ni ngal bok tipo alo chok ani pon a option a zir hian answer hi siam rem chin nga ya mo hi final answer ni hi chuan next an kal vele tailan next question a hianin question hi pathum pali vela loma hei ipo hi question ne ka duaina fia lo deuh hleka hena hianin kan han da le ni a chuan ta hianin han en taila I'll dream you Mr. Mizoram ning kan shet so zak so our dreams start from his house nge to his office on motorcycle daily at the fixed time if he cover his distance as at 20 kilometer per hour he is late by 8 minutes however if he cover his distance at 24 kilometer per hour he arrived early by 5 minutes. The distance between his house and his office is Rantita Hey or Kosonia. Arjina Khanin an inatang Khanin motorcycle in office Hakalziani knitting Khan. Mo Huntiam Chia Khanin a culture Chuanin a office Kalange hole and Pancho in Ziaxelova. A Kalama Khanin Timeango. An office Vatlang Turkhanin minute Riatin at line. Mo minute Riatin at Laya Pero Arjina Khanin, for example, hey a in Nitase Arjina in house. Chuanin an office kha eta hian tihian ti mengo building lian pui khawng ta a kaltur khanin akalta hun tiam cheta khanin aljina khanin avakalani mom 8 minute khanin avalle pal lo ni avatlai pal lo meya office thleng tur han puten hau shep to nuwa bana lo hun le ta however if he cover his distance 24 kilometer per hour he arrived early by 5 minutes le Arjina Khan an inaka khanin an office kaltur khanin kallama khan 20 kilometer per hour a kala wangin 8 minutin aleta mo holam vele thunga chuanin office atang khan ina khan an let le do na chuanin minute nga khanin ava ma vele thunga mo early 5 minute 5 minute khanin ava ma le thunga holam pang chu tlema ahman model wangin chochum angai vatvat awangin 24 kilometer per hour in holam pang kal vele thunga 5 minute in mo ahun tiam ma in avathleng chadani chu chuanin the distance between his house and his office le tuna enge kan zona a zona chu a house atang le an office hi kilometer en za nge ti hi a distance kha kan find out turni kan se thiam tura po ngai bugila mo tiang kan zia le tuna ol sam to kan chawang distance at kan shele watiro distance za da chu ten d ti top me na ten d da ta bila atir bera khanin 20 kilometer per hour khana kalawang khanin distance by enge kan ti don 20 hours kan tianga mo
minute riat khan late by LATE late by 8 minute 8 minute khan late tatiro chuan nuwa holam panga khanin 24 kilometer per hour a kalavangin tiang kan tianga distance kan shelo distance ar kan find out anga wangin distance kan tianga 24 ma se minute nga in ava ma vele thungani early by 5 minute no grammar te lo dik che lo ni zan no se thiam la ma se chu dik ti ka chianga chuan le poimo de chu unrelative speed ate undifferent speed ate ka tiang hovel te kha nakina ate pokan shet khangai dona chuan ta hian in tai la an office kal tur khan min rian in tlai tero kolam pang vele thunga chuan in thleng tur khan min nga khan fa ma vele thunga chuan difference time a hi an difference time a hi zange kan ti chuan difference time chu ti hian le tain la hi poimo an difference time chu 8 le 5 a hi kan plus de nga ni menom 8 le 5 a hi 13 minute lo ni ta tero hi kan nei phot an difference time a hi hi poimo chuanin minute a hi awala kan convert hal de nga 13 by 60 ka tianga ti hian decimal dalawin fraction a ka da pot don mo chan chu ka ti dan tur hi lo enanga chuanin undifference time kan nei ta tero difference time kan nei a difference time chu en zange kan ti chuanin 8 plus 5 to 13 ania 13 minutes kha awara convert don wangin 13 by 60 ka ti ta chuanin point mo le deuh chu difference time kan nei a difference speed kan nei le ngai tuna mo difference speed kan nei le ngai a atir lama 120 ta hen kan sianga difference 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 speed ta chu enzange kan ti chuanin atira 20 ni ta tro mo anua 24 ni le a 24 minus 22 enzange kan ti chuanin difference speed ta chu 4 kilometer per hour kan ti de chen ti hian mo difference time le difference speed kan sha ka chon tok ya chuan kan ti dan tur chu tira khanin distance ar ka d khan kan zoom ta tro chuan chuan tian kan tiang d by 20 atira kal chak zawng mo anu khanin 24 hona kal levain ta hian 24 kan ti le me nga chuanin equal to ta hian enge ti don he helai ka convert difference time hi time kan ziak te chen no 13 by 60 ka ti deng chuanin le fraction a oma hui mi ka cross multiplication nga 24 dr chu 24 mo chuan 20 dr chu 20 d ni me a chuan 24 2024 chu en zange kan ti chuanin 0.8480 equal to 13 by 16 ni ta mo chuanin ta hianin hanin le taila hengai hnoi ho hi karap zel to me nga ti hian kan rap phei zelanga chuan ta hianin han entai na poimo le deuh chu 20 minus 20d 24d minus 20d chuan zange 4d lo chuak atero chuan 480 nia chuan 13 by 16 number chu number bula alphabet chu alphabet bula an tiang khanin 480 hi taina chunga da chhode nga 4 4 po hi atnoya ka da chuk deng ti hian difference kan chu chu du wangin mo tian final answer chu ni ngal to me nga difference a chu omse chu ka da dan equation form hi lo en tang wala tahen 13 by 60 chu apanga in la omanga pero 480 kha achunga chhode ang ka ti kha 480 mo chuanin chu tiang bokin 4 apo tan atnoya ka chu achuk thade ang le tu na kan solve ang kan cancel thei ngai jang cancel nga 0 le 0 cancel la 4 in jang e 4 1 4 2 nia chuan 6 in cancel la 6 2 are 12 and zang lo chuak ta kan chuan d 13 multiply 2 chuan difference zat a chu a distance zat katina 3 2 are 6 2 1 is 2 26 distance kilometer hi option om velo hemi question a hen tiam ran thotapa 26 hi final answer ni hi mo a thathe me hemi question a chu rin tam tak chon pau deuh hlekanga mo
and china khanin different speed kha kan chu chuaka then 4 kha kan chu chuaka tero ta hianin a basic kan soile lo lai chana chu a basic ka cho pui deuh dei awang chewin mixed fraction an da de du pot chuanin ti hianin d le d in kara hianin 4d pokati ngal top theya mo 480 ka ti ngal top theya kalai kha chu da ain ang vek ni o 13 hai 16 ya 0 le 0 cancel la mo 4 in cancel la 4 1 2 ni ta tero 6 2 or 12 chuan 2 le 13 hi bel le tai multiply le tai la zang 26 thau no chu ti hian lai kha different speed here different speed chu chu khanin all something ma se basic in ka soi de wang karon soi lang taloni kha so next an kal le tai la next question vele thunga chuanin hei question pa hi oma hemi hi last question ni le to do na ta hianin a fialo em wang ta hen ka da pe ya le question number 1 a and b are 30 kilometer apart and work towards each other. A is walking at the rate of 4 kilometer per hour. B at 6 kilometer per hour. Then they will meet after ron tita. Mizoram old question. Tony a hemi po hi. A chave. Emema. So ta hian in hanen ta ila. Omzia chu A le B khanum ta ni. A le B I khanum ta a. A le B a mo. A le B a khanuma. Chuan an meter anin hlat zawng kha enzamo 30 kilometer per kilometer an ta anin kar hlat zawng kha ma se in maton ve ve nan kala b a kha chu 6 kilometer per hour cha khani na kala fo me a chuan a vele thungero chu 4 kilometer per hour khanin ving phei ve boka chuan enti khuna nge anin to ang ti kha atai ma taka ka kan chu chuak do ni kan se thiam tura po ngai la ta hian enti nge kan ti chhin kan ti chuanin direct der kan chonga unrelative speed relative relative speed chu en zange kan ti chuan relative speed chu 4 le 6 ani ta tero an kal chak zong 4 plus 6 chu en zamo 10 kan hu chuak phot mo 10 ani ta a time tahen they will meet after enti khuna ngen mudon ti kha kan chu chon dona time formula nge kan ti chon time formula chu distance by speed distance by time kan ti chep chu chuan time kan chu chu dum wangin an ti kan tianga distance kan nem yes 30 kan ne tero chuan unrelative speed zat an zange 10 kan mu chuak der lom tian 0 0 kan sen la time chu 3 hours ni ti hian hi final answer ni 3 hi correct answer ni hi chắc thấy khóc mấy Mizoram có sản xuất thế là en big là den chụp chỉ được en về tốt quá mà sẽ chắc về cái này pakatalom lên hi last question while working at 4 by 5 of his usual speed a man reached his destination 10 minutes late. What is his usual time to reach his destination? Rantita. Cho nên hay Mizoram old question thao ni mà sẽ hay để hi atira 4 by 5 hiron tel lawa mo question on didik lawa awi o me katia tian kasiam cha 4 by 5 hiron tel ta a chuan kan chu chuak don ni tian ke ma question siam MPSC nan set chuala tizorang mo in soi bun tum lampang ni lo MPSC nan set chuala 4 by 5 nge question ti kim lo nge patran ti kim lo nei vain ka bel le ni ti khan sai ve sim ni so while working at 4 by 5 of his usual speed, a man reaches destination 10 minutes late. His usual time to reach his destination. Mo, kapa ka kalani 4 by 5 at sakanin akala chuanin athen tum naka minute som khanin ataya ni. Chuanin 4 by 5 speed in akala wangin 10 minute in ataya tero. Chuanin mase vele thungana what is his usual time to reach his destination mo kha ahun tiam tak thleng tur khanin nge time zange mamoti na khani meta mo 4 by 5 kal chuanin 10 minute na tlai don omje chu tianga chuanin time new minus time ahi formula kan bangchen omje chu atir bera 4 by 15 akalatiro 10 minute in
a leita 10 minute in a leita chuanin mase time new vele thunga ro chuanin tianga chuanin hanen teu ngai to me taila 4/5 a speed a kal chuan 10 minute in a leita tan kan sia zo che hi mase a usual time sha tur chuanin ending e kan ti chuan kan inverse de chen om se chu 4/5 a hi time alternate 10 minute a tlaya wangin mo a time hun dik tak thlen hun tur kan sia du wangin 5/4 kan flip de chen ti hian kan sia thiam tur apo ngai bokila hi time new ni bok ngal om je chu ta hian kan chongo hemi formula he mang hianin sum equal to sum tiang deuh hani kha average speed te kan ti average formula ang deuh nia time new minus time kan mang chen le ti hian MPSC question an sep tha thei to khup me karin lo tak me hian mo le time new a han nge kha 4/5 kan flip patiro 5/40 kan neya chuan minus en zange time ania equal to kan ti dei thin ta hian 10 minute a le da van 10 minute te poimonio tian le chuan ti hi common kan langa ti po na kan danga ti po na ka da de tuna ti po na ka da to nuwa chuanin te kan chokang 5/4 minus 1 equal to 10 lo nia mixed fraction ama fraction panga convert anga 4 1 is 4 minus 4 and sang time at 2 and sang kan ti chuanin time at 2 1/4 nia equal to 10 mo 4 1 is 4 nia 4 minus 5 to 2 1/4 ni le me ta he la ka sian hian mo chuanin ta hian in han in le tai la and ting ni le dong kan ti chuanin ta hian t 1/4 ni ta ti ro t multiply 1/4 ti pangan siak theia equal to 10 mo then basic din kan chok pen so t1 is t netro by 4 equal to 10 anita chan 4 hi he tan chawanga division sign a wangin multiplication a han chau de 10 equal to 4 zange kan ti chuanin 10 equal to 4 chu times 10 4 r zange 30 ni lo nio 40 hi correct answer he hi final answer ni cha thei khom me zain question so tiang kan solve zota request question mo request nei ve du tan zona nei du tan in kan number a han tik lai po han ka biak thei renga chon admission ti du dan po coaching hi start ala ni chia lo wa khamia khanin tik lai pon admission ti thei ve ka ni ti ran soi le du ni kha chon le pe ka video le pe ai cheu don nia